kapute thlaim ni bai ma fela pachuau kanu hian kei hi atlerol chuahlima min neya kapa hi pasalatana anei zuita silowa chutiang chuan kanu pha chuan kapile pute kianga chuan kan khosa chhobe ta no nowa kanu naw chi kapute hi aron rol thar chuak chho tia hian zu ina ching chho tanta ti chuan kanu in kei kalei kan hnuwa pasal min nei san hnuwa po khan zu chu ala in ta char charani kapute hi arui lo hi chuan papel ba ngai takani thina tin keipo hian kangaina viau thin ma se zuan lem sak to hi chuan ama hi adang lam hlakati mai atong kamte hi achiain in chung khura hian ande hi ashate e mai thina kapunen phei chuan kutin thlau du lek lek khop hi alin anin hau thina kapi chom lo se voitam anin sual to nge yang heti lai hian kei hi kumsom panga vel bor kani ve toa kapute kha te tanga ngamlo ena kalo en hani sa to bok nen anhanin niala anhanin hau thin rim tak tak po hian kaloin rol ve ngam ngai lowa khanga te khan kaputal kha lo tran puin loin rol pui ve thinila boina tam takha cho azia jok ni yang le atoi zong soi tamai la kumsom pasari vel kania chuan kapute cho zo cho ain na satlar tlar bok nen ataksa po cho a cheviau to maya in chung khura po chuan ain leklam vak thei to lowa kei kalot langwal ve to bok nen tlemin ama ai chuan ain thlosung deuh duk to mai ani hi kanu te una wa hian mi pa chunania ami pa chun berala alak tlak si lowa kei cho an chung ko khai ding to kani ti deuh top to mayang kapile pu te hantar to sia mitang hola cho pasal nein an chuak dar vek to mai bok nen keima chau chu in pui ngak tora thalai chun cho kani deuh tamai ani kapute cho zu in na sa bok nen a che chho ta zela ato ba phei chuan kumsang ni pasari kumlai hola khan min boral san ta ni khati hunlai te kha chuan kan khuwa tang te kha chuan khopui lampanga inen tira han kal zung te kha thilhar salania wangin anat na takpo kha chiang faka han riat kan nei lowa ma se zuin mi tena an thi puina satber thin thin thalo emo kal thalo lampang chu ani ngei karing adam lai khan anun kha alongai nat omnu tu bik lo nen ui tu po anei tlem rio win ka ria kei tak po chuan ka chen pui mani se ka sun dan chu adang lam deuh tlat mai kapute nen hian rumin phel kan nia ma se hetianga an boral ta ka hi chuan arum chin hi chu khoharin len khom te han ngai ta ka khan an thiat lang ta lo lowa ama bera alua tu tu rom ta lo bok nen siam pum le kan nei ta lo wani kanu te le kanu unaw te mundanga pasal nei ho po chu an lokal khom trak traka an nutra nei chun chutiangan boral mai chu an tuar ve hlom khop maya an trap deuh tliar reng mai ma se kei chu ka zep lo ka sun lu tuk lo ni mai ka ria ka hulem em maya ka pu po chu keima ang tho ni in ka ria mei che ho zong chu han trapa kan pu tu chuan kan sun ve vak poin ka hrelovani atoi zong soi tamai la hun te han kal le dewa kanu te unaw ho po an pasal nei na kholam panga chuan an hodar le ta sang mai kapi le pu le keima chau chuan in chu kan khak le taran maya ama kan lo ni nem em thin kapute ang thom te in chung vela an rideu bar thin te chu engtika ma kan threle to don lobani ti han ngai tua chua chang chuan ama ngai em wang po ni lovin lungte chu aleng thar vele deuh thut thina ahun lai khan ni nom viau thin ma se chutianga an re len mak mai chu engtine moni tak chuan ami de dan chu adang ve deuh riau hian ka hre thina ni nikha chu chonulam pangkan chola wangin sikul ban ve lia chuan ka honga kar to pania wang chuan homework te min penem deuh boxia kapi chuan huan lampanga chuan chuk to huan a siama chuta chuan kapu nen chuan lo chu an lo thlo du na kapi chuan school ka ban ve lia chuan mamboi tui khalo lumla
ti tur tur nei kha lo ti phut mai ro ke ni chu thopui kan ngai lowang hei kan zo tre pe haron tia kapi le kapu hi kumsam sari don to mani se an pahni hian an risel na ana thahle maya heti lai phe hi chuan lo te kha an nei pe thina ni hemini po hian kar to pania wangin lo chu an tholak lo bok nen chu wang chuan lo lampanga chuan an fe ta lo mai ni in ka hria nidanga chuan keima hian tlai lampanga chuan kom deuh top mai thina ni keipo chuan ka homework ti turangong te chu ka ti zela tuber lampanga chuan ka thua tuber bula hian do kan te lekha ka zirna tur hi kapu hian thing phel omangang chuan min vuak khom saka chuta chuan ka zirve mai thina chutianga ka ti tur ka ti mek lai chuan in chunga chuan lo lut anom tlat mai atei kual sek maya kapi emo kapu emo chu an ron chhowanga tuin tur vel an ron la doni tura ka ngaya a chan chu tuyu mun lampanga bungbel kan da te chu ari de ora karak wangani keipo chuan ka ba uk sak vak te chiam lo ma se komthlang lampang tang chuan chutianga thoma om reng lai chuan kapu chuan miron aw tatlat mai mamboi tui kha bura khan thun khatla hei kan chola hale mai ipi nen kan lo inange milo pe thata che aron tia keichu inchunga chuan kapu chu om ni tura ka ngaya wangin parda chu ka keu thuaya kan hoi vela engma reng reng chu ka va mulo chuta chuan keipo chuan kapu soyang chuan tui chu bura ka thuna an pahni bula chun ka zukta thani inchung bial vel tak tak ang tiat bak chu thlo turan nei to lo wangin kapu chuan in khoi ber lo ting tang ro i tui tur kha lo han ti la ipi soyang khan tui te kha lo han num ro min tia tui chu kalum thei ngila ni ti ka hria ka chho thuaya thing tua tur te chu ka phom lut ngal boka tui chu ka chuang kai ta ngalani tui ka chuang kai nuwa chuan ka ti tur chu tlaya in khelve man ka du box sia wangin ka vatile ta sok soka minute som vel chu ka thu ve le to ome kapi le pu po chu anon chhobe thuai to tura ka ngaya ka ti tur ka ti mol mol lai chuan chaukalam panga bok chuan pen thom ka hrele ta chuta chuan kalkual pa an he hadeu dap dap thom te po chu ka hre chiang ngei mai atopa chuan tuyu mun lampang boka chuan a thom chu atop le ta chat maya rei vak po ni lawa chuan chuar vela plate le bung bel engemo kapina ano faisa ada that ho chu ne so de maya hai thak top top ang mai hian chuat dung le tuyu mun vela chuan ari thata bor mai le keipo chu ka thut mun atang chuan ka phuna salutuk chu ka ding deuh hloi maya kapi chuan hon lampang atang chuan mamboi enga tingeya aran ron lu tami aron tia keipo chuan harang deuh mai chuan parda chu ka keu lea ka ba hoi pheya ma se khoilaya ma chuan bungbel tla le enge mohan che na nu ma omang chu ka ba mu ta reng reng lo mai ni chu makka ti khop maya ka thil ti lai ti chunjom na chang po chu ka hrelo chaukalam panga chun ka chuak pheya kan hoi kual vela engma reng reng chu aum na ngai tang chuna om son lo ni ti hriat deuh mai hian om hun ngaya chuan alo om thap mai box si ka ngai dan taka chuan kapi emo kapu emo chu anon chho ma sanga anni chuan engemo ti felan tumna lampanga bungbel chu an titlari ni mai tura ka ngaya ma se ni pani la chu an thloma bak chu zimvio ma se tar chaklo anni ve deuh tran to wangin an lo la thlo zo der mai si lo kapi chu ka zuk awa pi engmat la lo ka zuk tiringot maya han sei bel vak ngai na po ka hrelo chumi nu rei vak lawa chuan an pahni po chuan an ron chho ve le ta ni engma chu kan soi chhun zom lem lowa thilthleng po chu kei chuan ka soi chhun zom lo boka tu ma ma chuan min zotin hriat bel tum chuan zona min pe lo bok ti chuan ka homework te ka ti zowa chuan atlai tak tak ma chuan in khelve man ka du thu ka pu bula chun ka soya ani chuan tlaya ron ho har so zan lampanga ipi nen len chhual kan ngai do na atia keipo chuan ole ti pa chuan in khel tur chun ka chuak zui ve ta ngalani hetiang thil ka ton nuwa hian cholkan ni thum don chu engma tong lovin kanom to ome
zan khat chu zan lampanga chuan exam nei to wangin lekha ka zira kapu chu a chau deuh wangin amu ma kapi chuan tapchak lampanga chuan an nu pa an zuk tur meizial chu azial ve mek bok ke chu lekha zira ka thutui viu lai chuan kapin dan bang chu tin hriam deuh maya hai deuh shrok shrokang hian a rikual le chen thina atira chuan thithoina thingzar vel a chem kurin kanin bang chu aron hrut ni tura kan ngaya ma se thomlo chhoda chu kan hnung luk kapi le kapu te pindan lena kanin dai dan na lai chu ni tlatin ka hria ka ba hoi phei thin engma chu ka mu box si lo heti hun lai hian kanin chunga hian pindan lampanga le chauka lampanga hian bulb hi kan khai veya ala eng lutuk lo le ngal a eng hi asen deuh phut mai thin boka chiang takin chulai ro chu ka ba mu thei thung tuma chu ka ba mu si lowa kapu chuan eng tin tin emo ake velin ron hru rian yanga katia ka tho chhuwa ka kapu chu amurem lowani yange ti pain an parda chu ka ba kewa ma se anila chu velem e mai hian alo mu hil bar bar mai boxi kapi chuan mi chu alo mu ni yang enge niya mamboi ipu chu amurem vak nange aron tia ke chuan engmani lo saju velani yang henglaya hian ari rile thina ka tiringota engma po soi bel to lem lo chuan ka le khazina lampanga chuan ka thu vele mai bok zan chu rei zela ke po chu kamut thil chu achuak ta khop mai ke chu aron chuak vele deu bok ne heti lai hian kanin thiana chu mizopa ekin kan tiang chi kha ani maya chu po chu in bul hnai omlovin kan huan lai ta vel thenom teram nena kanin rina bula chana omde mai boxi bati chu kachi enga torchlight ken turam hek lo le ekin lampanga chuan kamut ma in thiar man tum chuan ka chuk thlata ni lekha bu chiar tur chu ka keng thlatel ngal boka bati chu ekin chunga chuan ka keng lu ta thosi vel te hanlo om ve neu bok nen kan vai le thuak thin ka thil chiar bo chu ka chiar tuinik lo ve ken thiar zau trep to tia chuan ekin tual kan huan lu thlak na kan thlo fai chin bora chuan tuemo hi thingkunga tang hian han tum thla chut sela chutiang thom deuh chu ka hre thut mai le ke po chu ka kang deuh zok maya tunge niang le ka tia bangong kar vela tang chuan tunge ni ti hre tum chuan kan bi thina thlamang lampang hani to wangin khuwa chu athim em mai le ngal kabati engin bangong kar tanga achun vela tanga kan bi ngel po chuan tu ma ka ba mulowani kain thiar zowa ti chuan in lampang pan chuan ka chho vele ta bati eng mai king kania wangin a en chin chu athui lo hle maya ka chho zela kanin hi akang tha ang renga anuai po hi thing le eng moda khom nan kan mang thina ka chho zela kanin nuai kan lei ka lampang aban thlang ber bula chuan tuemo hi alo dik reng ka han muta tlat mai le engemo ti ruk tuman yanga ka tia ding meu chuan tunge ni ti hria tum chuan ka han mela no pangzan leng in biruk siak te hi ani mai lo mo ka ti rel ruk lai chuan aron ding lang chiang ta apia zia chu kumsom tel kalo chen pui to nia wangin ka hailo kher mai le kapute ngei mai chu aron chuak pheita zan mai ni chu makka tilutuk chu ka ding khong reng ringut mai ka hlo po ka shelo ma se keima kha chople chilin ka danglam thut maya hankal mai ka tuma ka chelok theilo le ngal akal lai chu ani po chu anding deuh data kaum ve ti chu a hre chiang mai ma se ke chu ka che chunjom thei tlat lo maya ani chu akal chho zela kai trena chuan alon do na mokatia an hoide wanga in lampang chu a thlir deuh wang ni mai hian ka hriani heti lai hi kapute a boral atanga thlahni le tlem vel aliam hunani ta ome ke po chu ka chho chunjom vele maya ani po chu akal liam ta niang nge ka hriat lo lai khan boro khan atham ral ta dai zok po ka hrelo muzui tur chu om ta reng lo mai chutiang kan chet le theita ka chuan ama ka nei mi alo launa chuan na sa em mai hian ke ma chu min tuam hlup ni mai hian ka hria kai trena kan lon chho tu te chu kamong chu aza cheng to mai kapile kapu chu an lo mudai to maya
in chunga chun kaluta kong khar chu handle bar anga chema kan thia kal mai mayang kha niya kan thiat kal sok soka zun ramte po na khan thiar mai om tuyu muna chuan kan thiar le nu noa ti chuan kapintan lampanga chon ranglu tukin kalon kai ta ni kamut muna chon ka ngai tua khami kha ka musualin ka in shelowa a pian zia le a chet phung sim sima khan kapute kha ang ka ti khop mai ma se nai taka han mu ka ni lo wangin a mel mai vele ro chu kapute ani nge ye ka ti fak bik lo wani magdeu main hemizana hian engma ka ton chhunjom ta bik lo wa zandar soma pela chon ke po tuideu main atu khuwa war thleng chon ka mu hil vele ta tun nai ka Thiltawte rep chu mi chu angong ve deuh nge ni kalo ngai tu le tut thina ma se mi na min han biak ve le hi chon pa ngai deuh hian kom ve le mai thin sikul lampanga po chuan ka che zia chuan ka Thiltawn chungchang chu kalo ngai tu na sa deuh nge ni ka thian te po chuan tun lai hi damlo nei nei nge nomlo na riau hi inei ni jok le min ti ve fo thina ni hunte liama kapute boral tang point thali don chu haliam ta ome kan exam zo towa ke chu lena tur ka shemai lo bok nen in lampanga chuan eng motin kapi le pu bula chuan katap tal vel mai maya zana lo reya mudalo hunta khuwa chu alum phian mai boxia ruatlak lo chuan khuwa chu alum hle reng mai thila chu hemikuma hian ana em mai le nga la kamudon haya chuan ruakung chu nai mai ka thiat lo wangin khualum bok nen ka tu berte chu ka hong te ang ka tia ti chuan tu ber hong sa chuan kamuta ni kamuta tang khan dar ka reng zat nge liam manang ka shelo zan lai vela chuan zun chuak in min ti hara pona po chuak lo chuan zun ram chu ka thiar maya thi chu kamutonai khan alona de to wangin tu berte chu kharlok mai chu a tha ka hriata wangin khar mai ka tuma hemizan hi thi thobu bu ke tilo khan tha chu aeng fem em maya kan chuk tu hon lampang po chu alang chiang khop mai kan hoi tha chuta chuan kanek in kot vela chuan tuimoni tei hi ka zuk muta tlat mai le makati khop maya mi pui an han lama an kalkualang deuh the hian alo kalkual maya a kalkual na hi ekin kot mai ni awangin hun zau phei zong ani haulo ma se engmoni tak ve kan neya kun deuh chala kan kalang mai hian akal deuh chat mai keipo chuan tu bera tang chan kala thli reng maya ani chuan ka thli reng ani ti chu a hrian yang chu kain reng lai chan kan lai chu top chat maya chuta tu ber kaum na lampanga chuan aron hoi chhota heta kan inkar hi inkar hlatani lowa in chungdung chenai nan hatro kang a mel chu thleng hnoi mani se ka jok mu chiang ta khop mai le kapute chi khania engi mo ke hian ka mu fo thin le ka tiril ru ni ba ka heting ka mu hian ka mu lai hian ka hlau ngai mi lowa ma se ka duang hian ka che thei hau si lo kapute po chu kain ver maya ato pa chuan ani chu honmung lampanga chuan akal ka ti don nge ni leishul ni chi asilawa hian akang thadel tel lima inka hria tin hetiang akal thang nuwa hian ruwa bohok chu aron tlangal phuar mai boxia enjui reng tabik lo chon tu berte chu ka khara kamuta ni hetianga kan mule nuwa phei hi chuan kapute thla chu mi tena an soi fo thinang hian alo chuak ve ni ngei don hi ka tiril ruwa kapile pubula chuan ka soi mai donem niango ka tiril ruwa ma se hanin hril dot thila chuan thil ti chin in ka hre chi bik si lo om dan chu thiam har ngei mai zan khat chu mumang ka neya chu ka mumanga chuan kapute nen chuan tap chaga chuan kan lo thudu na ani chuan khoi mo kal de tum ni om tak hian a thuam no te chu alo siam tha sok maya ke chuan a chevel chu kil khata tang chuan kalo thlir ve reng mai bok ani chuan hetiang hian mi lo bia tea hei tuna chuan ka kalsan to don chowa ipi le pu hi thadevin lo en kolang cho nang chuan ori thei thil lampang kha lo ti ve to mi lo bokla atia lo ti ve to mi lo bokla min ti kher chu ka ngai ta ne lo ni lo khop maya a chan chu heti lai hi chuan mei zial tak nil po hi
ka thian ten an zuk ruk na sat viau to lain fo khat po kala fo chin ve ngai lo wang ani ke chu kalo ner sak maya ani chuan karing che nio ipi le pu hi loen kol thang che min tia kadara chuan mi chu alo ben sak thuk thuk maya ti chuan in chunga tang chona kal chuak ta ni ke po chu kom kalam panga chuan ka chuk thatuaya kapute kal liam lai chu kalo thli reng mai akalna kan ko ta tanga kongpui han po na bul chi a chuan enge moni thileng de puk mai hi lo oma chuta lu nuwa chuan muzui tur chu alo om talovani ke po chu kamu hil tui lai chu ka har zok maya ka than tui chu mi chu lo bol na samai kamurem lo nge niya lum ka ti ve hrim hrim zok ni ma se heti lai hi ruwa tui hul chho tana phawanga tho chho tan ania kan khuwa zo khuwa nga chuan avot lam lek lek ani chho tan to nia lum ka ti wang chu anin ka hre hau lovani tin magdu mai chu hetianga kamumanga kapute thlaina mino kalsan tak nuwa hi chuan han ngai bel tur tak ngel po hian thilmak chu kan tong zui ngai talim lo bok abik takin keima bula chuan kapute thla chu ain la na sabik ni hian ka hre thina mi chu angai na bik nge nianga kabula khan akal don to thu kha min hrila duwa wang khan kei kha in larnan tak milo mang ni zo kang le no pang mak bai reng puya pachuao he thil hi kumsang kha zakua somko parukum vel bora thil thleng khani ta in ka ria akum hi tun nuwa kan soi chuak le duang ti te kalorin phak chi lo wangin ka soi sual deu hret mai o me kanu pa hian fa pa ni kanei nuwa hian kanin dang ve chawa kan khuwa po aveng kel til lampang dai do ven kan ti lampang a chuan kanin son phei ve ni heti laya kanin mun te hi chu tuna chuan kholai tak tak ang hani towa ma se kanin dan ni ma te kha chuan amingang deuh hian khodai ani awang hian ambul vel kanin mun kan ti fai chin bak hi chu alango deuh chup mai thin ma se aram ngo pui changang tak tak kha chu ani lawani ti in hre thiam mayang chu chuna hi chuan no pang dai vela bak ho hi anon kal tam ve thina baka kanin bul vela hian sabatlan du chi le saba tamna hani hrim hrim awang hian no pang saba ve tur te hi chu anon kal cham chi thina ni kan huan thlai te khoi su ti hian kanin housing thin khop maya kanin pia deu metarang za chi ange ka soi su alang ti ka hlau sia metar somnga ai chuna hla kher lawang tia hian thir bana oma chuta chuan karen rui pui chu akal phei maya ma se chulai lai na chuan ina han poluna san pa om san to lem lowani chuna hian no pang hian haraman kalpa hian in them thiam nan hian mang thin nge ni an perile tlang tlang mai thina puitling po an bang big lo in them thiam nan tak hian apuya noin kan mang ani ber mai chu zan khat chu mei thlatran tir lampang ni ta in ka ria tro a ho mai kerina wangin kan pui fanau te ka ngai tu ve sia hemizana hi chuan ka leng chuak lowani kanin pia da yami thir ban chu kalpa an peri kang chuan arile ta tlang tlang mai heti hun hi zandar kuwa apel chhodon to kan pui fanau te ho phei chu an mu hi lovek to ke chu tap chaka chuan sailum vel te hrual pain kalola vel mai maya kala zo lo dewa wanga mu hi lo mai chau kalani pona chon katlan chhuwa ka tunang huna tunge moram wak reng reng le katia kawa hoi pheya zandang anglo takin thla chu alo engvei phian bok nen tuma chu wa mu ka nei lem lovani keipo chu ka thil ti lai te ka zo nuwa chuan kamu tamaya ahun takha sana ke no wangin ka hrechi alo nangin zanlai chu apel to ome kanin pia thir ban chu perri kang po ni lo thir thawa hanwok ri kang hian ari deuh tlang tlang mai tunge monile tin ka harta ro ro boka zunram te kan thiar te ang tin pona chun ka wa chuwa ka amang tho khan thla chu alo la eng khop maya chutia thir banom na lampang ka ba hoi phei chuan mi pano pang ni ma in ka ria kalamalo hoile hoilo chu ka hre thei chi bik lova
kalama hoi lawani chuan aram lam chu a hoi nge yang akha tok hian a khong rile kur thina ke chuan zanarei to sia nidang zongain an vuak rik zonga ari chu aring phian mai bok nen thinrim ti deuh chuan thinrim tak si lo hian tungei ni khalaya te tunang huna te om mai tur ani hleinem ho toro inule paten an ngai tuang che katia ma se kauna chu sheom po hian a omlo a thilti ngai chu atile tangat maya ke chuan tungei ni ti chu hriat ka du wang hrimin in chunga chun ka lu ta torchlight chu kapala chhuwa ka kan chhun pheya torchlight chiang zonga kan nen chuan ti sat eng lampang hi a hani main ka ba chhuna a ke kor chu a bulania a dumani bok pan nai pa chuan tungei ni lo ho toro ka ti phei zela fit som ni don chuan ka nai phei to ome tia chuan chumi te chu ram hnoi lampanga chuan atlan tanal nal mai ni chu kongil phei lai ni awang hian ka torchlight chu ala eng thabok nen ka chhun rei viu maya a kaliam thleng chun ka chhun taringot mai ni tu fa nge moni don le ka tia kalpo kal chhun jom to lo chuan ka din na ngai chun ka ding reng mai ngai thalo deuh mai chon in chunga chuan ka let le taringot mai ani hemi nuwa hi chuan kan tong lo ta wang maya chhun vela no pangin an peria ramkal turten an khon rik lo point tiritok hi chu anom te reng mai bok ari hrim hi chu ngaya kan nei to nia ma se zanlai veng vonga han vuk rik kha chu tun malamin kala hrengai mi alowa tin khatianga kavakal nairam noilam panga kal dei mai kha amak chu ka ti khop mai kan khuwa vela chu tianga zanrei to tak ano pang chhuwa tir ching chu anomani chu ka ringot mai ani hunte diama khatiang thil katana tangkhan cholkar khat ai tam chu avele ta ome zan khat chu ma deuh taka kamuwa chhun lampang ani sa kan dona sa deuh bok nen zan hanmen hi a har thinem e maya hemi zana po hian ka thian te lampanga len ka tumte reng nen ka leng pe tangang lova zan tan tirte mu kan ya wangin zan rei lampanga chuan laklo deuh mai hian ka har leta kamumeng deuh kur reng maya zandar som pani rik ma dewa bok chuan a ma dewa ka thom hriatang bok khan thir ban chu aron khong ri le tatlang mai le voi thum voi li vel na yo vuak rik nuwa chuan ke chu ka tho chuwa ka chuta chuan kan nu po chuan thom chu alo hre ve ni yang chu tunge nia tunang huna te a voring em mai le ngal I tho don ro chuan wa hau ngal te miron tia ke chu ni lo kan nu point a hre ve ya han soi pun hnuai chu thilti chi nin ka hrelo a chan chu kan nu hi a doi chi ni ve wang hian ama ina nga chang te aum ve thin sia kain ti boi mai donin ka hria engma chu ka soi chhun jom du lova ole ka tia torchlight chu ka hum chhuwa ka pona chun ka chuak le ta hemi zana hi chuan thlai hi atla lampang to ani awang hian a eng chu adul de uri mai boka tuemo chu awmani ti chu ka ba mu theya ama nga chianga ro kha chuan ka mu to lem lo thung ka torchlight chu kan met enga kan chhun le ta wa maya amma ain thum danang de bokhan ti sat eng lampang le ke kor bol dum chu a haleta ma se hemizana ka mu hi chu apum ruwa vel chu ama ka mu ai khana lian de tla chuan ka hria tungei ni hei zanarei to sia kan mu du to nia I wo peng cheng bok si khalaya te tunang huna te omreng turin hleinem ka ti chuan chumi chu ain hera ram noi lampanga bok chuna kal liam le ta dai mai ni chu akho sakzia chu mishing pa ngai ni chuan ka hretat lat lo maya in chunga chuan kei po junram ka thiar zo chuan ka lut ve mai boka hetianga kan hau hi chuan aron tilui ngai mai bik lova hun rei tak chung chu are vele wang mai thit cholkar khatvel haliam le chuna ngai te bokin thom chu kan hrele ta ma se heta hi chuan ke ni chung chawin kan hre to lova kan kom charami pabia ka po chuan alo hre veya atu zinga chuna ron tho chuwa ka kanina chuna ron chuang kai phei nga la lo ni chuta chuan zan lampanga thir ban vuak rik thom chu ka hriat velo te miron zo taluam maya ke chuna ma tang ka lo hriat than to thu te ka lo hril chuan ani chuan tu fa nge mo ani reng le atia ke chuan han chan dan ton mai po ka hrelo I changang miang ngatia ke chuan han chane ma chuan
ho ka ti box si ipe le chang la ka ti taringot mai ani ani chuna rukin lo chang ani ang chu nu de wa chuan hetiang ang hian a Thiltawn chung chang chu min hril le ta atong kamang hian handa tamai la khatia ka chang kha zanrei lampanga chuan thomom main ka ba thu pheya achak ko fala ya son ka thumaya mezial te po ka zu put mai ram sang taka han chang ngor ka ni lo wang khan ka thil ti tum vel po ka thulwak lem lo sairo kher chu ka in chhop boka anu de wa chuna lo kal lai po ka hria si lo pin thir ban bul vela khan kalkual chen hi anomin ka hretlat maya kom na ko tang chon kan hoi thla ka beng cheri chu alo ni haulo mai te kual chen chu alo om tak taka ma se aphun de bal maya asoi takero ka hre theilo achung zon mai thu kan ya wangin ka mu chiang khop maya ka tos lai chu ka chuwa ka sairo kher chu tunge ni ti ka hriata engtinemo to khir dewa omani chuan ka perang ti in ring ru deuh tak chuan ka bula chuan ka chhop nai bok tos lai chuan kan chhun thot maya tunge ni ka ti rual chuan chak em mai hian mihring tlan poa moi ni lo hian ram hnoi lampanga hian atlan phei ta hlok mai ni tin pabia ka chuan zana awachan tuma a Thiltawn chu min hril ta ni ani chuan akho sak zia kha mihring poni nik lo wange ati nge kei tak chuan avoi thumna ka Thiltawn ba kha ton chhun zom ka nei ta lo boka ba ka hetianga pabia kan achan hnuwa alo hau hnuwa phei hi chuan han ton zui le athom riwa han hria tur po hi kei chuan ka hreta lem lo wani kha thil kha mihring nge nianga rammi ni zo kang le ram huaya niangem bai vel ral te kumsang ni som pani September Thlahrang khan kan department rubber nursery ke in kola mamita ka thoka kan nursery chu mamida tangin bongwa darla kong kem som pariat bera hla ania ta chon ni tin zingdar kuwa thlengman turin ka kal thina kan nursery a chuan hlofa mi som hian riakin nan thoka chu ken kol thina ni October thla kan kaya kan na a hau tak zual kan zo don to a thlama choi kan siama hemini hian ka tlu ka wangin ka bike headlight chu a chhia a eng theilawani mamit lama tanga kan pute local chuan kan motora hian lo chho mai la I bike chu kho en huna I hon mai don ya min tia heta hian zan ria thlama kan eyani zan daruk le chan ve vel hanita ome kan choi kham kan ho kha ram noi bike khan riangot mai kha ka hre ma wangin in headlight ka ringanga in ma zela katlan mayang katia ti chuan an headlight ring chuan kanin chom chho ta bek mai mausen ram mamita tanga kilometer riat vel kan thlen chuan kong sira mi pakhat hian milo phar dinga kalo chuang ve mai te anga arun tia ke po chuan lo chuang ro ma se ka headlight a cheta wangin kan hnunga motor eng so karinga katimaya ti chuan kanin phurta ni chupa chuan korsen dukle ke korduma ha ipte puya akboka iwatlai ve tin min zota ke chuan nie kan laklo dewa nangpo chu iwatlai ve katia ani po chuan an hna laklo wanga a hotlai thu in min chang tam aya ti chuan kan ti chho zena kilometer nga vel kanin phur chho to ome kan chong bora mamit chu kilometer thum velin kan la thleng lawang tia chuan dinglok tia atia ke po chu ka ding ve maya ka bai ka tang chuna chuka kong thanglam hnim kara chuna pil bo tamaya ni makati ma wang chun ka bai chu kan stand tha ka chukin akal na lam te chu kanen kual vela kan hnunga kan pu te chuan engangi dina izung dona mi anron tia ke chuan kami phurpa kha heta hena chuk da ya ka ti chu ani chuan mi tu ma I phurlo an titlat mai ni chu an lo mu ve reng lo walo ni kanin nial na sakhop maya ma se an driver chuan kan pu hne na chuan mi phurne lo se charisma le ngal khatiang khop khan atlan bongin kan dum lo wang ative tlat maya anua chuan mania tlan chu anwam lo angreng khop mai kalola hre ve ngai lo wa a chukna mun chu
mi thi na mun bul lu ruang an charna alo la ni zui ani chu